Chutah methyl te hian priority te kha a awm ta a ni. Chumi piah lamah ring te lo awm ta sengin ring extension chungchang te chuan hemi a bikin ahh Propyl methyl carbocation a ning ka hria maw? Kha mi kha dancing resonance a nia stable lutuk ta. Chu chu ring lian atang khan ring teh zawkah pawh sawng te thei a ni. Chu chu ring contraction te an ti a. Kha khalai bawr vela kha khawiah MBSE ah mah an zir ngai lo hrim hrim a. Chu erawh chu an rawn zawh duh lai a ni thin advance ah chuan chhiar belh tur kha a tam lutuk. Tikhan an rawn twist ta vak thin ta a ni chu maw? Chuvang chuanin. A level chu sang hret a, a lehkhabu angah chuan G-Tiwani lehkhabu, no, G-Tiwani nang. Oh, mathematics ah chuan G-Tiwani kha tha maw? Chuan physics lamah chuanin heng tuna physics wala ho lehkhabu hi tha hlawm lutuk lei lo. Chuan yes, i chhiar duh chuanin HC Verma lehkhabu te tha bawk a. Chuan tunge pakhat kha problem har deuh deuh mai dah ho kha pawh kha tha. CJP hi chance pek tlak niin an hria em han serious tak tak ta se no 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 hei chu an mahni pawn an duh lo ang politician tur anga awm kha an ni lo hrim hrim a nge ka ti ang thalai te tana voice maw nau chhuak tu movement rawn Initiate tu ang khan ni mai a, party ang pawh an party a rawn tih te kha chu hei very sarcastic deuh a rawn siam kha ania pawl hming hrim hrim te pawh political party anga in register chuan mahni pawh an duh ka ring lo. Tin a chi loh bawk ang engemaw chen ah. Sanangma mimal school thawn tumna te nen kan la tum ve a, Pathian zara kan dam chuan mahse future plan lutuk ania. Ahh. Yes, kan la ti ve tum a ni. Tum dan chuan kan la hawng veng chu kan dam ang a. Erawh ka scroll liam pawt palh keipui hi umm aw. Ka Rinzuali khanin ani kha tih lampang zir ania a comments kha lo chhiar ta ula maw. Ani khan tlem in a hre deuh turah ka ngai a ni. Engzing ngaihdan kha kan sawi ve mai mai kha a ni mai a. Aha. Aw thil heng eng nge thil mak deuh deuh kha ka hre lo a nia min rawn zawt vak a kai hetlai meeting an chang e. Gender equality i ngaihdan. Thil pahnihin ngaihdan ka nei a hemi kawngah hian maw equal tih hi define hmasa ila ka keima equal tih hi hemi humanities lamah hian engtin define definition an pek ka hre lo a amaherawhchu let's say mathematics angin define ta ila equal kan tih chu an intluk chiang lutuk a nih chu hei equal a nih chu hei hrethiam em engkim an intluk a ni. Entirnan x equal to 2 kan tih chuan x in 2 a tluk a kan tih chuan x awmna hmun apiangah khan 2 ka dah thei. 2 awmna hmun apiangah khan x ka dah thei kha ni tawp mai ni. A replace tawp thei an in equal an in tluk chiah chiah a ni. Chu chu equal definition chu nih chuan chutiang ang chu kan ni kan ni lo a ni tih hi chu kan kan ei hrethiam em? Enge ka tih ang? Eng emaw intellectual level sang deuh ni ngai lo, a chiang reng a nih chu kan inang lo, biologically difference kan nei a ni. Amaherawhchu entirnan equality kan keimahna ka hmuh len ber zawkah chuan mihring vek kan nihna lai kha a ni ta a ni. A lian berah chuan mihring vek kan ni. Hei hmeichhia mihring ni lo lek leka preach chi ang te an awm emaw khawilai rinna hmang emaw ni a an han preach ka pawm loh zawng tak a ni. Mihring vek kan ni. Chumi chu chumi chuan min khaikhawm ta a ni. Mihringah chuan chi hnih kan awm ta mipa leh hmeichhia. A la inbual zo lo deuh a, ka rawn in report ang a inbual zawh vel e. Chu chu mipa leh hmeichhia kan awm a ni. Vawikhat chu kan thiannu pakhat USA hnathawk thin hi nia maw, nurse a nia, a rawn haw a, kan titi a. Kan inhnial ta nih chu equality chungchangah, gender equality ah. Kan in ang lo ania, kan in equal lo. Amaherawh chu nia engtik lai pawha kan preach ngai chu hmeichhe dah hniamna lutukna ang chi khami feminism wave a kha chu a tha lutuk a ni. Theihtawpin kan chhuang a, hmeichhia te nen hianin equal opportunities zawka te kha awm tur a ni maw? Enge ka ti ang, hmeichhia nih avanga chumi khami sorkar hna chungchang a nei emaw? Thil tam takah thil ti lo tur anga kan dah ang chi te kha chu tha lo ve. Ti chungchang rei chu ka sawi nang ni pawhin tha tawng a, hei chu kan support tlang lutuk khan ta. Mahse mi kha chu extreme ta a ni, very radical one ang chi kha. Kan in tluk kan in ang vek a ni, kan ka equal kan hlawh te pawh hi inang tur a ni, equal wage enge ka ti ang, kan hlawh zat te pawh in equal tur a ni a, tih bawr vel kha tan chhan a nih chu. Tah chuanin argument pakhat ka nei a. Hmeichhia leh mipa hi in ang vek ni ta ila, ah i equal hlawh vek chu nei ta ila, hlawh thuhmun vek hi nei dawn ta ila. A fair dawn lo, a chhan chu hmeichhia hnathawh tur an an hmu tam chuang lo vang. Let's say eh hemi labour work kan tih nitin a inhlawh fang chi hi ni ta ila. Nikhatah darkar 24 a awm a, then dar kua atanga dar nga thleng lo thawk ta se. Dar sawm atanga dar dar nga thleng lo thawk ta se entir nan. In sataila ni khata cheng zaruk sawm nga pet pek tur a ni a. Mipa nge hmeichhia in satu khan a thlan ang. Chu chu a tam zawk hian mipa kan thlang dawn a ni. Tho tho in a. A ni lo mi hmeichhia pawh in thlang tel ve ngei ngei tur a ni. Ngatinge mipa chaw i that tih kha a fuh lo. Chu chuanin mi pakhat kha in sa mek pa freedom a khan rap bet leh tho a nih chu. A theih tak tak dawn chuang lo. Mihringin freedom kan nei a duhthlan theihna kan neih chuan eh kan duh ang zawng kha hnathawk atan kan chhawr thei tur a nih chu. Maw tlai zawk chu a bikin private in hnathawk kan lakin. Entirna sorkarah te chuan hmeichhia mipa chutiang khatiang proportion chu kha chu thu hrang a nei a restrict thei ang chu. Mimal ah chuan khatiang kha theih lo a ni. Chuvang chuan entirna a chhan chu ngatinge kan duh loh kan tih chuan dar kua atanga dar sawm cement chawk ro ro a cement chawk turin mipa hnathawh zat chu tam bik tlat a ni. Engvang nge keimahni weight pui leh kan keimahni kum rual pui ro ro a tam zawkin generally in mipa kan chak zawk tlat a ni. Chu chu ka dil pawh a ni hran pah lo va, keimah duh vanga muscle kha rawn in build a ni lo va, maw a siamtu in tikhan kan duhthanna tel miah loin gender keimahni gender te chu kan nei chhuak a. Chuvang chuanin mipa leh hmeichhia in ang tlang tih ang movement a an hlawh zat pawh inang tur a ni, daily in hlawh zat pawh inang tur a ni han tih te kha chu fair lo ka ti a nih chu. Keimah chuan a inang thei chiah lo a ni. An hnathawh zat quantity a kha a in inthlauh intluk tlan lohna khatah khan a awm chuan mi pakhatin a duh thlang thei tlat a, mipa zawk a chhawr dawn tho tho. Chuvang chuanin tlai kha kan pawm thiam a ngai ta a ni. Chutah erawh chuan tih mi ve deuh hlek kha a awm ta a ni. Hmeichhe hna leh mipa hna te tlem a kan sizing rem deuh chu a ngai a ngaih phah ta a ni. A chhan chu kan in ang tlat lo biologically in. Maw? Kan danglam tlat a nih chu. Mi hmeichhe chak deuh deuh an awm tho. Amar chu han generalize khawm dawn ta le mipa zawng zawng leh hmeichhia zawng zawng khawvel a ni. In tuk in zat chiah in dah ta ila. Nikhat hnathawh tir la mipa hnathawh chu tam hret ang. A bikin chu hemi physical work a nih chu ka sawi hlawhfak chungchang ah. Chuvang chuanin equal. equal wages ang chi bawr vel push vak kha chu a remchang lo deuh em aw ka ti eng emaw chen ah. Maw amaherawhchu sorkar ah te chuan kan hria anga entir nan director ni ta sengin a director ti lo ang LDC ni ta se mipa LDC leh hmeichhe LDC kha an hlawh zat a inang reng thung khutah chuan restrict thei a ni. Mahse hmun tam takah khatiang feka va hru tual theih loh lai te kha chu awm ta a ni. Sorkar te hi chuan a perform tha viau a nia. Hemi government anga te hi chuan maw emaw eh hei corporate a ni emaw private sector tam tak company ah te pawh an ta se. Mar chu hemi labour work ah tak hi chuanin a in ang chiah thei lo ta tlat a ni chu kan tihna a ni. Chu chu umm a tih tur a lo mipa leh hmeichhia hi kan chak zawng a inang reng a ti tang tan tan mai a. A ni chuan push up in ti se kela ka ti a, push up kha kan ti dun ta a ni. Vawi 25 nge mawni ka tia, ani khanin vawi sawm pawh ti thei lo va, kha different awm nghal tawp. Push up tih kha entir a inhlawhna tur ni ta sengin chawlh push up ti tam thei zawk chu i hlawh fak chhawr dawn ta ila push up ti turin kha pa zawk ka chhawr dawn tlat a ni. Kha kha kan danglamna kha awm ve a nih chu maw? Tia thin a rim ngang mai a, ka mi tum pawn maw? Tun hnu thleng hian kan inbe leh tawh lo a ni, kan inhauh kha inhauh pawh lo inhnial a nih chu. Min be duh tawh miah lo va. Tlai vel chu kan sawi ni chu khami gender equality ah khan marawh chu hemi a feminism chungchangah hemi first wave feminism te hei chu ka support lutuk a maw a chhan chu a bikin eh Mosolman tamna ramah Mosolman ram deuh Islam ram deuh hlekah Hmeichhia te hi an la dah hniam ve lutuk a ni. Chutiang tan te chuan kan theih tawpin voice te kan la nei a ngai, kan feminist na em em tur a ni. Maw? Tiin a Mizo ah pawh hian hei ni na takah chuanin a hma deuh te kha chuan feminist ngai lutuk kha a ni. Eh engtin hmeichhe finin ah engtin nge tih thin kha tuikhur a pel lo an ti a mi? Engtin nge tih thin kha tiang tawngkam han neih te. Maw hei hmeichhia kha dah hniamna kha hmeichhia leh palchhia tih tawngkam te tin chu hmeichhe man chungchangah pawh nihna takah chuan kei chu man hi ni lo se hmeichhia kan va neih dawn hian inbiak remna ti te in thlak daih la a mawi lo ka tia mihring man han neih kha khatiang chi te kei chu tha lo ka lo ti thin kha te te ang chi te maw hei hmeichhe va dah hniam theihna tur ang chi kha chu tha lo ka ti vel vek a ngai lo mihring vek kan ni tih lai kha pawimawh a. Amar chu in tluk tlang vek erawh chu kan ni lo. A vaiin equal kha chu ka sawi chu equal means mathematical equal a in ang chiah chiah ang tur anga kan sawi dawn nih chuan kan in ang chiah chiah lo. Kan lo ti ve nih chu. Tin chumi zelah chuan hei tiang hi sawi hi tlemin yes a sensitive a thil sawi sensitive thei hrim hrim a. Hmeichhe pastor chungchangah ti ta a ni. Hei thil reng reng hi convenient way hi kan hriatthiam ve ngai kan kan kal fir leh lutuk a ka hrelo a press a ni emaw eh kohhran dang denomination hrangah hian hmeichhia te hi pastor an ni ve thei em tih lai kha a theih loh tawp kha chu ka chiang lo a a theih loh tawp tih em em kha chu restrict a ni em chiah chiah chu ka hrelo maw kohhran thenkhatah pawh a ni ta se. Mahse engin vawikhat lai tunge kha aw hemi chungchanga kha rawn an inhnial luai luai kha. Hmeichhia te chu an rai thin a chuti kha ti tih kha. An period te a awm thin a chuti kha ti tih kha. Engemaw chenah nia open mind deuhin thlir ta ila opinion tlai ve deuh kha awm ta a ni. Bial fan te a ngai thin a. Tah chuan mipa kha lo awm ve tho a, i hrethiam em? Mipa an lo awm ve tho avanga duhthlang chu a confident way kha awm a ni. Hei hian hei thawk zawk se chu chu nia ka tih thin chu entir nan inchhung chet chungchang te pawh maw mipa leh min ti vek tur kan ti ve thei vek reng chhuat ka nawt thei reng hmeichhia ai mah pawn kan nawt chak zawk ang. Amaherawh chu entir nan mipa in chhuat kan nawt vek bawk a. Den chu inhlawhna pawh chuan ka nau hmeichhia ai chuan keimah min inhlawhna min inchhawr duh zawk ang ka va inhlawh bawk a, khati ka tih vek bik ringawt chuan hrethiam em ka tlai hna insem zaina deuh kha awm loh chuan chhungkua kha hlim dawn chauhin ka hrelo. Tin, entirang thleng sil thleng sil te pawh hmeichhe hna deuh an han dah thin ta a ni, a rem chuan mipa in kan ti ve thei vek tho rengin a, tih duh miah loh tiang bawr vek chu tha miah lo ta tih ve tho tur a nia. Mahse hmeichhia an awm chuan entirang mu ar ar ve ve ta ila, Ka nau zawk hian kei chu ti turin ka nau hmeichhia in hmun phiah te thlen sil te chu a chhan chu ka ti ve thei reng tih chu amaherawh chu tuiren chungchangah te silfai dan chungchangah te mipa chu tih thuakna kha a lo awm lo thei lo va ni. Tin a hma atanga kan lo kal dan a nih vang te pawh a nia nga. A tha ber em chu ka hre lo a. Chuvang chuanin ka ti sengin tin gas lak tur te lo awm ta se emaw inhlawhna tur te chutiang chu hei cement work te lo awm ta se ka nau ka kawk lo ang keimah in ka pu ang kha kha chu. Hrethiam em tikhan hna kha kan insem ve deuh dawn a ni. Kha ti lai taka ka keimah hmuh dan chuanin a tha viau alawm ka ti a, kei convenient way kha awm a ni chu. Chutiang chiahin pastor chungchangah pawh aw mipa an awm a, hei chu mipa in lo ti se, mipa lo awm tam deuh se, it's okay kha chu i pawm ang u i hrethiam em? Ka lai te tin hnam chungchang te pawh nia mipa hnam leh hmeichhe hnam chhawm chungchang a inhnial vak vak a vawi kan lai kha. Zawt che ila, survey la che ila, hmeichhe tam zawk hianin an nu hnam an chhawm duh lo ang, an pa hnam zawk an chhawm duh vekin ka ring. Hei extreme deuh hlek hian awm thin a buaithlak a hei maw? Eh, hei thil convenient zawng kha awm ve anih chu. Maw? Hei ente nan chumi kan tih avanga kan chhiatpui rawk rawk te anih lem loh chuanin a convenient way leh heta kan lo kal dan phung a thil chhia ni lem lo kha chu hei kan pawm ve mai te pawh hi tul ka ti hretia em em thin ila engemaw chen ah tih te kan sawi nih chu ve leh mai mai na reservation kha ka lo sawi tawh a. Nepotism in our that thing in our society from the bible context ah bible context a tang tak chu ka hre chiah lo a amah chu tih nia a nasa a ni khawi ramah pawh hian nia a bikin sorkar lamah emaw thuneitu lam deuha awm te hi hetiang chi hi ka chiang nasa thin maw eh. A mak ve deuh mai chu Central ami te pawh khu nia khu bjp te pawh an fa tam zawk te khu han chhut chiang ulang zir chiang ulang maw India ram an awm mang lo ang lehkha zirna pawh hmun dangah chu ente nan nia an rawn an englo kha kei chu hei a awm ka ti ve thin lutuk a nih chu Education Minister a ni a a fanu US a dah daih thung a awmzia chu. Tiang deuh chu ni tak tak a, i Mizoram ah pawh ngaihtuah ta ila Health Minister hianin maw a fanu fapa dam lo se Civil Hospital khi pan duh nge maw ka hre lo. Amah tak pawh dam lo se Civil Hospital khian an mit duh nge maw ka hre lo. A duh kher lo vang. Education Minister tam Education Minister te hian an fate an sorkar sikul an kaltir duh em? No. Tam zawk chuan kaltir lo vang. History an let ula. India ramah pawh chutiang chu a ni ta a ni. Chu chu a zahthlak lai chu a ni ta a ni chu. Tikhanin hei nia hna tlin lo chu ni pakhat ang chu. Zahna chang hre tan chuan hriat turah ka ngai ti lai taka te pawh kha. Amar chu vawi leh khat a thlak thut te chu har viau vang a. Mar chutiang khawp chu chu kan system chu a ni ta a ni chu maw. Tin umm. Nitu leh fate zel han induhsak u chukna ang chi te khatiang kha a nasa em em ve bawk a, chhungkhat laina hnai ang chi maw an inthun. Hei nia khami khami conventional deuha Mizo in mindset kan nei a kha a awm ang. Politics te hi lo ti ve ta ila ka huphurh ber a ni kha thil a hei. Chhungten maw helai chhung leh vuah leh vang te ngai ngai lo ti teh ei lo sign tawh an tia lo hnial dawn a hreawm tur si ang kha a tam ngawt in ka ring hrethiam hei tunah pawh khu tilai an chawnpui a nia tlai khawm chhak ami a an buaina te pawh kha en la maw thuneitu deuh deuh te signature kha kan hmu teuh mai a ni an lehkha zih an lehkha lo recommendation kha a nihna takah chuan kha khilai mi pawh an in an tihchhiat kha political failure vang a ni. Political politician ho thil tih sual a ni berin ka hria. Hei department hi kan han kawk thin a, PWD in an ram an veng zo lo chu ti kha tiin an ti a, a dik lutuk a. Mahse PWD hotupa kha awm a nih chu. PWD mualpho chuan an hotupa an minister kha department enkawltu kha mualpho ber tur niin ka ngai. Tiang deuh chu a ni. I sawi tha viau a mahse i nui ngam loh hmel. Hmeichhia hi a hran pa tak a va ngam an ngai hran pa lo. Mipa chuan hmeichhia kan ngam sa. Ngam kawn te ngam hei ngam tum deuh ang chi vibe hi ka hrethiam lo a. Enge ka ti ang ah mu umm va hauh tun tun emaw. Hei het va dah hniam daih mi awm lai lai va dah hniam daih no ka ti ang kha ka mihring ka ni lo ka ti ngai lo ka ti ang ka duh pawh ka duh lo chu chu ngam lo ang an ngai ni chuan I don't know ka ti ngai lo tin ahh engtin nan engmah ahh engtin nan min lo tir ta se kan kal ve meng chu keini pawn kan tir fo lo maw chu pawh chu ngam loh na ka ngai chuang lo a engtin nan ngam loh anga ka ngaih chu. Umm eng emaw tih tur kan sawi a, chuan hei tha deuhin maw ka tlai ki duh lo emaw a hnial kalh ang char char emaw lehlamah entir nan yes an thu ang ngar ngar a awm tum, thu ngaichang lek lo an thu ang char char a kal tlang par par thei hmeichhia ka tih kha chu tha lo ta tikhanin mumal takin conversation a awm ang ahh. Kan sawi duh dang a, tlai a tha ber tur a kha maw dah zeng hnial chang te chu awm a ni chu nupa chuan hei bawk a ni hnial ve fo a, politics phei chu kan sawi thei lo a, a chhan chu politics kan sawi chuan kan inhnial zel a, ngaihdan vel ang kha nei ve tawh ta. He vel chu nia ka tlai te kha chu nuam ta, constructive deuh a inhnial phei chuan amaherawhchu chu inhnial te hi a tawng ring chi kan ni se kan inhnial chuan kan tawng vak vak zel a, tha ka ti lo ka sawipui ngai lo politics chu maw. A ni lo a, chuanin hei kan ti tlang vek ang, hre em em, kan intir ve ve ang, a remchang zawk zawkin hna kan thawk ang tiang khan ka tiang turah khan ka ngai a ni. Mizo mipa thenkhat nupui te in la ngam tum lutuk vibe hi chu mawi lo ka ti, hei nge ka ti a tih dan tur a niin ka hre lo. Mizo Gen-Z te hi hmuh dan Tun generation hi sap tawng phei thiam tawh maw? Tin thil thenkhat te pawh inchhiar zau viau a, tin chhan chu bak a source a tha tawh a chi hrang hrang media te a chak tawh em em a, tin AI te nei tawh a thil hei hre an hria a ni hre zul maw hre zul hin tam a nih chu hre ril tak te phei chu ka hre lo a hre zul hin tam em em a, tin an zak zum tawh lo bawk hmanlai ang khan kan hun lai te ni ve khang lang ila. Rawh saw doctor awm a nurse te a tikhanin quiz te tih theih ni maw teachment tho in rawn tang lutuk a yes ah a tha tha tawp ah eng emaw lo hmang ve duh ang chi te in awm chuanin hmang ro hemi board bik hi an board neih ah chuan a lian ber a nia 86 inch a nia maw Mizoram atanga dealer a inlei chuan ah nuaih khat sing ruk sing sarih vel ni mai thei ah tih vel chu a nia kei chu direct in company ka dawr a maw nuaih khat sing thum chho velin kan lei a ni. Mahse direct ka company dawr chu buaithlak a chhan chu englo ah maw umm enge servicing velah buaithlak keimahni chu min rawn tlawh mai sak a kan thiannu nia chuvang chuan kan ti thei chauh a anih loh chuan Mizoram dealer va biak mai te pawh kha a finthlak lutuk tho a ni. Tih na leh chu then off hei smart lock in ang kha thei vek ta a ni a card ang chi kha maw teacher hrang hrang in a changkang a rawn siam changkang lutuk tunah hri chuan in teach min tho in tha ber ang. Yes, vawi tam tak ka en kual a nih chu enge ka lei ang tih khan maw. Tunah chuanin tuna production awmah chuan India ramah chuanin coaching center lian tam zawkin an hmang teachment hi maw vai ramah te pawn thil awm dan an ta a ni. Tih te ta. Hei naute kan nei dawn a engmah advertisement vel pawh ka la ti chhuak hman lo a a rawn tih tan thei tawh a tih tan thei tawh te kan kal reng a tunah pawh hian amaherawh chu tilai hmunah a mumal deuh hlekin advertisement te pawh an chhuah that leh kha ka duh maw. Yes, naupangin a tha thei ang berin keimahna ka effort chinah, kan effort chinah naupang tana lehkha zir nuam thei dan tur berin anga kan hriat angin kan buatsaih ve a ni maw a that en mahni hei. Enjoy deuh a lehkha an zir theihna tur tilai hmunah chuan tikhan thil hrang hrang an ti ve thei ang. Mam tah te pawn duh chuanin tikhan lehkha an zir thei ang. Lehkhabu hi la lei belh a ngai a, a la tlem lutuk a, khi khi buaithlak ber a. Mahni ah Delhi ah ka zuk kal khanin ka rawn lei ve teuh a eng eng emaw hei hetiang te hi ka rawn lei ni. A tam hma hei a rit hma lutuk a lehkhabu kha maw. Chuvang chuanin tam tak han lei kha buaithlak a nih chu. Thawn chhoh leh kha cheng kal chak lutuk a. Tiang vel chu a nih dan an ta a ni. Kan chhoh leh tawh. Hei kan zawhte bawm. Nakinah ai pawi rawn review ka rawn nei ang. Yes, a lei ve.